Pu Chairman ka lawm e. Kan Leader leh kan President te leh kan hotu pawimawh tak tak leh kalphung thara mipui sorkar piantir tuma theihtawp chhuahtute a hmasain invaiin chibai kan buk hmasa chu a ni. Tuichang bial report kan ngaithla ang a, a rei loh nan ka ti a, kan la tawi ve deuh a. Tuichang bial kan han tih hian Khawzawl leh Sialhawk inkar a ni a, block hnihin a awm a, North Block leh South Block in a kal a. North Block hi inthlan hmasak pawh a Pu Tawna kan hneh loh zualna Khawzawl hmun a ni a. An nupa a khiti lai khawchhuak an nih avang te pawhin vua leh vang leh laina an ngah a, kan hneh lo ang reng viau a Khawzawlah khan. Chumi hmuna tun tuma kan han kal hi May ni 24 atanga June ni 25 inkar chawlhni vawi thum hmangin hun kan han hmang a. Chutah chuan a tawi zawngin kan sawi puat puat ang a. Hemi North Block-ah hian mi thar zpm la ni ngai lo, membership fee pe a mnf leh Congress atanga leh neutral atanga kan lawm luh thar zat chu mnf atangin 49, INC atangin 170, neutral atangin 43, others ka tia hi 50, a chhan chu hemi others mi 50 te hi mnf nge Congress an nih kha chhinchhiahna mumal lo awm lovin an hming kha kan lo ziak deuh tawp tawp a, chuvang chuan others tiin kan dah mai a. Tichuan North Block Khawzawl lama tun tum kan han zin, chawlhni vawi thum hmanga kan han zin chhunga kan mi thar neih zat chu mi 512 an ni. Heng ho hi bial viltu Pu W Chhuanawman Hlim takin lawm takin zpm ah kan manifesto ah a lawm lut a ni. Tin, hemi bakah hian kan that sana South Block khawhai Sialhawk lam ah pawh kan kal chhuak deuh vek a, pakhat chiah tlawh loh kan nei a, Unit 32 a pumpuiah kan tlawh chhuak vek a, chutah chuan South Block atang erawh hi chuanin mi thar kan nei tlem deuh a, khawtinah kan that kan tha tawh viau a kan inhriat avang te pawh ni thei a. Mnf 15, INC pali, Neutral pasarih tichuan an vaiin mi 26 South Block-ah kan lawm lut bawk a ni. Tichuan, heng kan mi lawm luh zawng zawng te hi North Block leh South Block atangin mnf 164, Congress 274, Neutral 50 leh Other 50, 538 mi thar kan han lawm lut a ni. Tichuan, thunawi tlemin A hnu kan khar dawn anga khawtin maiah khian sawhthing hi an buaipui nasa em em mai a, Tlangmawi khua sawhthing ngah ber phei chuanin quintal 470 a nei a, Bolero thar te lo lei tawh a, tiang khanin a kan manifesto hi in va ngah tak em te kan ti a, kan sorkar hma ho pawhin tikhawp hian Zokhaw lama Kan kut hnathawktute chuan a hlawkna an tel tawh a, an tuipui a. Tun thleng khian tunah pawn zin thut mah ula khawtin deuh thawhah khian sawhthing ṭo zawn khi an hnapui ber a ni. Nu ho nu va lai deuh chuan nitin 3000 leh 4000 nitin khan ret tawp mai a ni. Chutiang khawp chuanin khiti laiah khian a an thawk rim a, An thawk hah a, an rim an hah satliah ni lovin a zar an zo va, an thawh rim rah an tel mek bawk a ni a. Chutiang ang chuanin khing laia kan han kalna te a kan hlim hle a, chu mai ni lovin Khawzawl veng thara a kan unit president phei chu a fiamthu deuh bawk a, Ngawi teh u, zpm hi kan pung chak lutuk a, member a lak luh tur pawhin matric pass chin cheu ti tawh ila thlam te ti vel a phur khawp mai a. Chutiang khawp chuan khiti lai khianin Sorkar loh hlauin an tang hle a, inngir ngho hman an ni ve lo. Inrela insawi chhe hman an ni ve lo. Tu emaw din loh vang emaw din avanga lawm leh lawm lo a ka ti ang a, tute tan emaw tawng mei nei tak tak a thu post ching pawh an awm ve lo khingah chuanin sorkar loh an hlau a, chuvang chuan theihtawp khi a takin an chhuah tak meuh meuh a ni a. Tin, SEDP avanga la rawn kal remchang lo khi an tam em em mai bawk a, ka hmuh dan chuan lei min tur khi tuar tawh a, a nghawr tu a zir a chim heuh heuh ang hi an ni ber mai khi ti laiah chuanin chu chu kan dinhmun a ni a. Tin, mnf leh Congress te na bik takin an chuanna lawng hi a pil mek niin an hmu tawh a, chuvangin lawng pil mek a chuan chu an duh lo va, chhanchhuahna lawng awm chhun ni an hriat chu zpm a nih avangin chutah chuan an lo pakai sup sup reng a. Tukin zing thlengin khiti lam atanga thu kan dawn danin mnf te zpm ah tukin zing kar te pawh khan an la inlawm lut mek reng a ni a. Tichuan, kan milawm luah te hian a langsar zual tlem an sawi ka duh a. Congress Unit President ni lai pahnih, Vice President ni lai pakhat, Mahila President ni lai pakhat, Mnf ex-VCP pathum, mnf thalai President pakhat, chutianga unit-a pawimawhna nei leh biala pawh lang phak ho an lo luh takah chuan tunah khian chung ho an lo luh nghawr velah khian a khi tuar tawh a, kan kal leh hunah chuan kan sawi chim leh viau turah kan inngai. Khang kha ka report pek theih chin ni se ka lawm e.